khovel chu chena tlak lo khopa chhia alo nita ni zung chak tak chuan ozone layer te chu tipopin kumsom kalta tangkhan khovel temperature chu celsius degree somruk panga lai sanga a chowa chu chuan sikle samu mal lo tak siamin borok lum mai chuan khovel chu mihring le thil nung dang te ta na chena tlak lova asiam ta ani mihring dam kho chuak tlem te zingami fin cha chu robot engineer ni in borok lum le ultraviolet rays laka himnan su cha tak a in bela alien tur da pin ni tin mai a robot diwi nen chuan anwa kwal thin dor chunga alu rol chuan uv radiation level san je chu asana bun chuan ron hriat tir ngala chuti lai chuan thil om angang chu a robot chuan alo la khom ve mek bok Finch chuan uizo te po chu ala veka a chua hnu chuan a kalna hnu chin chianan marker senin a spray ta ani chumi hnu chuan khopui tlabal to tak panin akal le ta ozone layer a chiat to miao wangin mihring tan pon chu angam chi ani to lo aladamum chhun te po in chunga anin khar khip thap mai ani thok le khata Finch thuamin bel chuan thlipui tle tur thu aron thil le tatlat mai rang taka truck chu herkwalin accelerator chu unwrap full papa vai vut thlipui chu big bow san ram atum ani vanei thak takin underground laboratory chu athleng mana chulai mun chu tunma a thona thin company te facility ni in chian rap thak tak athlen hnu chuan enkol chhun zom tu anum tolova a wile a robot te tan chuan in hum him na mun thatak ani Finch chuan tv alavei le ngal adam reite chiampon ari nom tolo le in athlen chuan a thian nei chhun a wi good year chuan alo ngak lel le to a wi chu ko pa in an chul thok thoka a ei tur hon sak chu apeta ani a uin cho a ei lai chuan a tui nei chhun chu anin karkara tuipo chu a ho te so hle mai chumi hnu chuan a program code je lai chu a upload ta a chu a robot siam mek ta na a zia ani a ui chu a nei chhun tak meu ani to wang chuan thei to pina duata a thi san trap to sia wang chuan om lo nu po lo en kol chhun zom zel turin robot chang kang tak a build sak mek ani Finch chuan UV rays le solar radiation chungchang te chu nasa takin azir chiang pa zela atopa chuan a robot pakhat jok diwi mit chung thonin a robot siam thara chuan a vua sakta a robot thar chu a tinun hnu chuan data sang upload chun zoma voi enga maza ta hlo cham hnu chuan a robot thar chuan a thu soya hre thei ta ani a be seang taka a robot a wak taka chuan a hlim hle mai tuna chuan zan khat mit chin po tok se a wi chuan en kol tu tur le kom hlim tu tur anei ve don ta robot chu instruction sang ti tu le ti lo tur a hril trewa chung zinga chuan mihring ti nat lo tur ti te atela thok le khata karen aron top thut mai Finch chu wind turbine siam thaturin a thok chuak nga la connection thalo lai a han siam thatnu chuan light po chu an nei le ta ani robot chuan Jeff ti in ming aloin phua chuti lai chuan thlipui hlawm tak kol kila aloin mung le mek bok Finch chuan a robot thar Jeff chu weather station ne na thun zoma sigle sabo rock in thak danglam dan engkim a hriat thei pha don ani Jeff chuan darkar somni pali chungin thlipui voi li zet aron tho tur thu le pumpel ngai na om lo tur thu a hril nga la arei lo bera thlipui chuan ni som lital a nei tur thu a soi ngal bok chu thu a hriat chuan Finch chuan anom na mun chua san vatvatangai ti hriain mun himber turangai San Francisco lampan pui chu atum ta ani man mo takin robot taksa chu anzom khom zungzunga azo vele instruction pe in a training chun zom ngal bok reivak lova chuan Jeff po chu akal thei tamaya Finch chu a hlim hle mai amero chu a wi good year chuan engma hrethiam ve hek lo le alo bo chiam maya hun nan nei tliam to em sia wang chuan an mongo zual pui angang chu apek zungzunga Jeff data transfer lai po chu alak loa ti topin 72% thlengchi akal manani chu wang chuan Jeff chu ani dan turang tak ani phachi alova
achang chuan no pangchi ang maya han che chang te anei zeu zeu Finch chuan a robot upazok Dewey chu a ko ve ngala amai ro chu amita thlon sak to wang khan alo che son thei to lova chuta camera dang vua sakin anjinga atil tir vele ta ani a wile robot pani te nen chuan RV traka chuangin San Francisco lam tluang an zo thanta Jeff chuan apu che dan ang zongzong chu zirve vek atuma wang chuan an chang chele tuna chuan thlipui chuan ron lanang chingri lova chu wang chuan khopui hlui pakhata dingin mamo lam khom dan te chu Jeff zirtir tumta ani ni zung chak tak mai lo om zia ta chu popcorn mangin anin shilfia nuaman tilet ling pian an bei sei aya rangin boruak chu aronin lumlet ta thut mai le an zawai chuan trucka lutin hmun him lampana in saseng vatvat an tuma amai ro chu vandoi thlak takin thlipui chuan ron nang ching ta tho ani Finch chuan leya hruia thlunga Jeff chu a theiang anga lo pui turin a hril ngal bok Finch a chau deuh nu chuan Jeff chuan a pu thil ti lai chu chuncham sakin reilo te a avazo tamaya trucka chuan tlan lu lein anin kal khum ta ani reilo te a chuan tornado chakzet mai chuan an motor chu arun nuai ta sok sok maya an truck tron be na thir te chu a chat ta pheu pheu mai an thir zai chatlo pakhat che aum to tia thlipui chuan chang danga kan san ta hlau mai an him ta ani Finch chuan Jeff chu lom thu sil pain an fak luama amai ro chu an truck ke ma a chevek tia hriat chuan a hnual roi mai a spare chu nei ma se Jack an keng si lo chuta Jeff chuan truck ma chuan choi kang talop maya olsam takin ake chuan thlak ta ani atuka chuan Jeff chuan anui pa chu thei topin kom alo tum veng yela amai ro chu Goodyear chuan anel te chiam lo awangin a beidong he Finch chuan uine na relationship thatak nei tur chuan hun ala du deuh tur thu a hrila anu dewa chuan San Francisco lampan turin an chuak le ta ani amai ro chu kongsira signboard a chuan an tumram chu mel sang khat zanga sunga pani zet ta hla ani tialo in tara tlan chung ala reidon ngan ngar hle mai konglaka chuan Finch chu a khu deuh borbor renga a hrisel na chu hmu thein a pan tial tial ani adin hmun a hniam tak deuh awang chuan konglaka chol arota thi hlirin aluak chhun zambok Finch chuan a wi chu in chunga lupuin a bemol mola chuti lai chuan Jeff chuan an motor chu a du lai lai alo va khoi kuala atum lo tak main alo tilir ta thut mai a hmaloka car chu avasu thuaya Finch an ron haulai chuan in thlashun hmel deuh hian a oma amai ro chu alo va tilir le peka an hnungloka bang chu avasu ta ani Finch chuan zil chhun zamin Goodyear and Col chu a hnapui ber tur ani thu a hrila chumi hnu chuan an cholna restaurant chu an chua san ta ani Finch chuan truck khalzir tir chu thra in a hreta a Jeff la alo phur ve boxi atira chuan kongsir te chu an tai thuak a reivak lawa chuan smooth takin a khal thiam ve ta der mai amai ro chu a wi Goodyear chuan Jeff chu alanel thei chuang lo khua thim hnu chuan kongsira ria zai an rel ta a chumi zan chuan Northern Lights nal tak tak te chuan an chung zon chu a tuam muk mupa a moi dang dai hle Jeff chuan chhun boruak a sat em awang chuan zanlama tlan chhun zom zel chu a rod na a apu chuan zanlama misual ril ram tam tak anin lar na sat thu soin alo rem tilo ani atuk zinga chuan Finch chu thi bokin a ron luak le ta a taksa ta chu a khur deuh beu reng bok Jeff chuan thei topin a en kola chumi hnu chuan an zin kong chu an zo le ta ani khopui lian tak pakhat an thlen chuan Jeff chuan Dewey chu kai thovin mamo lam khom puya asoma an pani chuan hospital ro san toniom takhi an hu chuaka a chung an valu dun ta ani Finch chamu hil ron har chuak chuan a robot pani ta chu a muta si lova har san na engemaw an tok ani ringin vazon atum ta ani nom sam lo hlema se a thuam ta chu in belin a thok chuak ta a chutia kalai chuan tuemo hian alo thlir reng ti reng a hrelo in chunga chuan Jeff chuan eitur damdoi le jacket moi tak mai hi a han mu chuaka a hlim hle chuti lai chuan Dewey chuan snacks bomb hi a hmua mangkhong ani ti hreloin avaban ta a chu vele thangkam chuperin Dewey chu a thu chheta vek mai ani Finch an ron hmu chhu hnu chuan Dewey chuan in thlasung takin ngai dam alo dila siam that thei ani to si lo awang chuan a power chu a ti top sak tangot mai ani reilo te a chuan Finch le Jeff te po chuan in mule tange nge a
Finch chuan an awmna hmun chu a ral muan lo thu le rang taka an chhuah san nga la ngai thu a hrilh ta ani RV truck lampana an kalai chuan Finch chu a pai deuh tawngtawng a chawin a der dep sawt hle RV an lu hnu chuan chak takin an tlan nga la amairo chu tu an nei zui ta ani thui fe an tlan hnu chuan Finch chuan steering wheel chu Jeff kuta ada le ta engma ti sual to lo turin a chamol mol bok chuti lai chuan an hnunga an mani zui tu karon tlan mek po chu awa hmu theya Jeff chuan thim thama po a hmu thei tho awangin headlight an off ta ani an mani ron tu karla chuan a cholsan du der lo le nga la Finch chuan chakle zuala tlan turin Jeff chu a hril sau sawa chuti lai chuan kol te po aron phetran ta thok le khata Finch chuan steering chu an her thuta an chuan da truck chu kongpui atanga pengin kong hnuai lama alu thla an hma a bridge chuan an motor chu aleng don lo ti hriain Jeff chuan warning alo pelom loma amai ro chu Finch chuan angai poimo du lo an truck chu bridge hnuaia chuan tlan lutin an motor chunga solar panel om ta chu atai chheta vek maya chuta Jeff chu chuakin bridge hnuaia chuan an truck chu avanem lu bela biruk dan ngot an ngai tuani an mani ron zui tu car chu an chungzo na thlen chuan a ding deta amero chu vanei thak takin atlan liam ta hlau mai tuma anom tolo ti a hriat chian hnu chuan Finch chuan an truck chuan bi chianga an power source ber solar panel chu an tai chevek ti hreta ani ama ti sual liaw liaw ani baka repair thei ani tolo awang chuan poi ati hle mai Jeff chuan a pu chu hnemin San Francisco thlenga a hruai thei tur thu a lo hrila Finch a thin rim ero a in so mai ani trucka apu alu le lai chuan Jeff chu in thlashun hmel tak hian alo la ding zum zu ta ruwa aron ta cher bok Jeff chuan San Francisco an thlen thei a be sei thu apu Finch chu a hril le chuta Finch chuan mihring dang an hmu ani point 2 ma apong apuya ring ngal ngot lo turin a cha mihring drill dramin poisak an nei lo thu le awi Goodyear en kol huna po englai po film khur reng turin a hril ta ani trum khat chu tlerol rualin mei cheno pangle anu supermarket an thatlai mit nge in a hmuwa a chan ngam lo awangin tun thleng hian ala in thiam theilo atuga chuan road sign dang hmulein San Francisco chu mel jali somria ta hla ni tian threle ta Finch chu muzalin Jeff chuan truck chu a khal choka an tlan zel lai chuan an truck ma dar thalanga pheng phele paron futatlat mai chu vele truck chu tidingin apu chu a kai tho ve nga la truck pon lam avaban lai chuan Finch chuan ni zung lo om to lo ti a feel tatlat mai chu vele chuakin nisa tungaya chuan avakal kwal vela solar radiation chu mihring tana hlawom khopana sa ni to lo ti a sha chuak ta ni leya pangpar te takte lo par chuak le pheng phelep thlok kwal vel chuan ati hlim emema engemaw chen an tan le hnu chuan cholzai an rel ta ani ni eng lomin awi le robot te nen chuan kongsir an picnica a thian nei chun Jeff chu ti puin a hun lo man to dan te chu thalak ne na hrilfia bok Jeff chuan darkar som pariat chunga Golden Gate Bridge an thlen thei to thu soin phur takin tlan le vat arota amai ro chu apu chuan thudeng khong tak soin rei adam pui ve to lo tur thu a hril tatlat mai Jeff chuan lungai takin apu uiduat lai chu thataka lo en kol chhun zoma in tiama chuta bol hmangin Goodyear chu a in fiam puita ni Finch chuan Jeff chu bol hum tirin awi ne na in play dan chu a zir tir tran ta rei lo te a chuan hlim takin na in fiam dun theita Finch chu voile khata thi hlirin aron khule ta boka Jeff chuan rang takin apu chu a boy som ngala ambai ro chu en kol vak ngai na om to lo an pu tu chuan in ngai takhian in kwa vongwonga Jeff chuan apu chu a leinat ve takzet ani Finch chu truck chunga lutin amuzal ngala awi Goodyear chu thil hrethiam ve ni om takhian apu bula alo bok ve hle bok Jeff chuan an bungrua te chu an thiar lut zungzunga apu tu tak chuan chu minute lai chuan aboral santa an pu ruang chu ayu visu zongjong nen chuan an hal ral veka vuina hunan manzo chuan apu ti thin dan angin Goodyear chu ei tura siam saka in kom tlang nel tir tumin athiam angin ain play puibok atopa chuan Goodyear chuan Jeff laka porin na ngat ngam ve tranta an pani chuan an jin kong chu an zo le ta ani darkar inga moza daral nu chuan Golden Gate Bridge chu an thleng ta hlol mai le Jeff chuan apu hriat reng na
nan thing phe ka ming ziakin atar saka chulai hmuna chuan mitam takin annom na chin hriat nan thalak le thuziak te an lo tar chei chhuai bok Jeff po chuan apu an uile amalem chu ziakin fence a chuan avatar veya chuta awi goodyear chu hruain malam panin an kal chhun zom ta ani video hmunom tak hmu chhun zom zeli du chuan minlo subscribe in notification bell on la like me pa in comment section lama ingai dante meron chilve thin don nia